Sing nun so clear tu zong song te in savain arong kan bol lali so Krista mingin chi bai vek ule rong bolin mun sang sanga kan chuak ve thina kan pha kang tokin pathian in hun rem chang tha min bo se sak ang zelin rong bol la kong kan zo ve ni ti chon hei thei to pin kan in bo se ya kan in bo se na ang te YouTube channel kal tlangin puan chuin aum ve a tun chuma point kan pha kang to ka in bo sei na te ron pong chuak turin kan ron ding chuak ani a ngun de wa thu cha te mi lo ngai thak sak turin ama sain kan han som du vek choni te chuan engwange kan in bo sei kan ti chuan lalpa rong boli kan thlang ve a chu mai ba la li so Krista hi local trap to a khovel hian rallam apana khoveli atop mai don ta ka wangin kan pha kang tokin midang te lo in bo sei a Pathian an lo nei thena turin thei tom kanon cho ve ni ti khama sain kan han soi du ni khoveli akang ral fai fek dona chu thanem ngai takin rongbol tu ten kan soi ani mai lova kan bible nge hian min lo hril zo ka ni chu wang chon heng kanin le lo kan lo in nga na kan sum do na mun pui engkim mai hian lali so Krista ama sapera kan da ani si lo chuan heng hian boral na min nu lu fek dona so wang chon heng kanin nga na kan sum don na kanin le lo zong hi akang ral fai fek don ani so wang chon kan chen na khovel kan mu theile kan thil boi pui zong hi alaral fai fek don ti kan bible in min shila he khovel ral le mai tura hian sim na nun inem kalsan tur kalsan vezel in Christai lo thlangem ti hi tun tuma hian in zona han siam kan du ni so wang chon kan phagang to ka ring tu te kalo in bo sei thena turin tun chuma poyan pathian thu cha poimo tong mai kan an sei don ani kan hriat rang tur chu kan pathian ni kan bible chuan mangai tu pathian ti in apuang choka dikpo dikreng mai do thei tak pathian ngil nei na khat engkim maya social bo mi perfect om chun chu kan pathian nge hi ni ma se kan pathian hi chu tiang khopa do thei chu ni ma se a do thei na hian kin hun ala nei ve don ti kan hriat reng anga ya chu pathian in a hun thamin pek chu aral ma nge hian kanin siam thata anen kan pan athul em ani korinthon ni bungruk chang ni kan chiar chuan hun lom oma kangai thla chia chandam na nia ka tran pui che atisia ngai teu tun hi hun lomom chu ni ya ngai teu tun hi chandam na ni chu ni athiani athu thiang lim kan chiar te lalpan kan zatan mal min som sakro se phagang to gin katlang au pui thina kai ngei pon sim na nun kan ti tak mai hi voinian sim na nun kalo nei poni mai thai ma se voin vek hian sim tu rom to lo ani lawa ring tu chu ma son zelang hian ni tin mai hian sim tu ri kan nei reng zo ka ni kan sim zelanga ti chuan sim tur dang te poron om zelanga kan kalsan ve zelanga tiang chuan van kan thlen hianin ring tu te chu ma kan son zel dona pathian kan mangai na te po hi pung zelanga mangai na thule hla poi kan zir per tur po ani don ani chu wang chuan pathian thua chuan tuna angaya setana ve thung chuanin nakina ti hi athule hla ni tlat maya ma se kan bible chuanin tu ni hun lomom chu ni tu ni chandam na ni chu ni atiani tuna nge hian sim tura ke pen chuak tuna nge hian sim tura mala thei top chuate hian pathian ro puina an mu thina ni chu wang chuan tuna nge hian sim turin ngai thatu song te piang thar ve to turin Krista thang ve to turin kanin so mani ma se sim du mielo kan ni chuan kan pathian hianin hun bi min tuk saka chu hun bi min tuk sak chu kin hun anei don te kan shareng turani thupuan bung ni chang som ni pakhat kanen chuan tin sim na turin a hne na hun bi katuka nima sela mi ngai chin chu sim du lo atetlat mai tu te tan po hian sim no hun bi tuk sak vek kan lo ni tlat mai kan lo in siam thata tu na nge hian mo tu na nge hian a hnen pana Krista thang ve to tur kan ni tlat mai engtin nge kan mu le kha tirko te bung som pasari chang som thuma chuan chu ti chuan pathian in kan hriat lo lai te heider thina nima sera tu na hian ram tinami zong sim tur thu petani nia ti ma wangin ati zel mai kan pathian chuan kan hriat mi lo lai te a heider thina kan hriat mi lo sual kan lo khoi pal te pom thei
sual ani ti kan hriat lem lo thil lo ti pal kha kan nei ve thei ni chu chung zong zong chu min heider sak fek ani ma se kan hriat reng chung po sual kan khoi ngar ngari tam khop mai maro chu chung sual kan khoi ngar ngar thin kan nona sim tur om kan hriat reng po sim tum mi lo kan ni chuan hun tha min pe khi akin hun om dona kan bo pel thei tlat mai ni chu wang chuan itan katan ngei hian chu hun bitiam Pathian ena min tuk sak su alokin ma ngei hian kanin siam that atule em mai ni Hebrai mungruk changa chang ruk thu hian tiang hian min sila apoi mo ga ti khop mai he thu hi Pathian thu thale hun lo lo om tura thil ti theina tem to seta tluk san te kong thu zong chumi te chu an sim na turin siam thar le rual ani lo Pathian fapa chu an mani tan kheng bet non le ti mol pho an ni wangin ti he Bible changa hian an putlat maya om zia su Pathian rong bol ve to tuna zuiral ta tam tak an omani chu ti chuan chung ho tan chuan enting e soi in siam that po har tral to a in siam thaturin Pathian tharau thialim polna khami hlimna changle tur chuan fai tak tak ngai ati ni chu chumi tura ta chuan engei din mun chung tiang ang mi chu ilo ompo ni mai thei apoi mo per chu itlom nga mangai ti han ka soi duwa asan chu rong te lo bol ve to a khoyama Pathian thu cha min an soi kal tlang khan e tur in tur i phasau to lo ni asan chu thu cha e shelo tu klat rong ilo bol ve to tlat chu nangma nuna siam thana tak tak lo thleng tura tan chuan itlom ngam angaya chapo na tlang sang atanga I nu niam ngam angai ni chu engtin nge kan Bible in mishil chun zom Hebrai zia ka tho tiang hen kan buwa Hebrai bung som chang som thum pariata nima sela kami fel chu rin nei na nungang anung tol ero chuan karil ruina ma chuan lom na reng anei lawang atilat mai piang thar dale piang thar nung tol le kan ni hian van he lom lo ni kan Pathian chuan chung ang piang thar dale nung tol le te hian lom na reng kan nei lo atilat mai kan Pathian ril ruana ni chu wang chuan voina ring tu te hi ma son tur kan ni a voina sim tu nei te hian sim turin ke kan pe nanga ma kan son sel turani chu ti ni lo chuan khongai na kong khar kan ti phuwa chop ani lawa atak takin lo thleng dom hei kan thriat reng angai ni chu wang chuan Pathian khongai na chuan tuna hian zaido takin min som reng ani khowela mishing piang to zong song hi sim na kong ala hong reng mai Pathian chu fakin omro se ma se he Pathian khongai na hian kan thriat reng tur chu abituk zat alo thlen huna chuan a thin urna berbu chu alei bodon ti hi Pathian thoni tlat alo thleng ngei don mishing sual na hi apung tula chu kan ram din mun he kan zoram nge khovel mun zau zo kan thlir pai chuan a chiang tero he kan zorama ngei po hian sual na hian a vor to pathleng aniang a ti tur khop hian sual na apung na sa ni chu sual na chuan Pathian phalchin bak apel hun hi thleng trap to ti chiang em a chumi huna chuan Pathian Dawhtheihna po hian chin tok anei ve to don ti hi kan tharang turani Bible kan muwa kan shelar view ome nawa huna mi puite ka Pathianin hun thata ka petlat a hun lai mi fel thang thar te zinga soisel bo ati nawa hena Pathian o alo thlenga kha Pathian o atira lo thleng ka aron thleng don to bik lo nawa hena khan ma se Pathian o an hena lo thleng ka kumza somni chung ka a champion pui thei ti po kha kan hriani khamo chu ti ni chon Pathian in khang na bo huna mi pui te kha an su la khan wana tong hial to ti na ni ma se su la ka sang viau ma se Pathian mangai na chon zai do takin an lo in siam that thena turin na vakal tlangin warning a petlat mai ti chuan na wa chon longan tuk trawa kum tam ta kumza somni longan tok chung kha Pathian in hun tha a pe ni chu voina Pathian in nang le kai hun thatak min pek luk ang zet hian nawa huna mi te poka pe thau te kha chiang ta ma se Pathian in chu hun bia tuk sak alo kin hun alo thleng ta chumi huna chuan khang nawa longa lut lo zong mi pui te kha tui hakin an thifek ani chutiang che chuan Sodom mi pui te poka te ro Pathian in hun thatak a pe a in siam thatna hun ma se an in siam thadu lawa an sual na khan wana tong ta hiala chu chuan in Pathian thin rim na kha chu hun tiam aron pel chuan an tong botani kha keini po
sang ni som ni paruk kanan kai ta khovel su atop trep ta ti kan lo sa thiama tin kan kumpo lo tam sota kan thi hun da kar po kan neile sot ti po kan sa thiam bokani he pathian in hun that tak min pe ka hian engei din mun ti kha nang ma lo in zot lang ka duwa kan din mun thui en taila kan tan khong aina kong khari tu na nge hian alo thleng ve palang ti thil lom em ani hun tha pek kan ni a su kan ta na hun tha min pek chu thai to pin kan fight nga kan pathian kan bo na nga ne na krista zara kan chang ve ngei don ani chu tiang tur chong christian min so mani a chan chu khovela to mai don lali so na local don a thil thleng tur tam taka soya mathai bung som ni pali chang som thum pani akham ti chuan theipui ku nga om dana tang hian zir turin nei azik alo na wa ana ron chhuwa chuan nipui a thodon ti in thin atini pathian thua hian engkim mai hri lok fek kan nia lali su ngei pon thing na te azik te ron chora ana te ron no chuan nipui a thodon ti in thiam brenga chu wang chuan ngatinge hun chin chia na in thria thiam theilo ti in ngen ngol takin lo soi to ni khamo tunlai thil thleng te kan en chuan he khovel sual na te bo chen na chuan a thlen thei tur chin a thleng trap to ni ti a chiang em a chumi te siang em tu chu khovel hi boy ne na khat so chu ni ber maya mihring te chunga hian mang an na vor top chu lo thleng trap to ni ti hi a chiang em ani tom na chu anai to tak sati kan lo se thiama khovel ram hi a boy nuai chu ni ber maya anral thuam thaber per man tumin tuna hian anin ep uta khovel ram ro pui ber mai america ram chuan tuna hin athu nei na le thil ti thei zia chu khovel a hian tuna hian a mu tir mek bok ti kan shia tin nimin loka po khan kan ram then om mai pakistan rama po khan thi chil bom mang khan in nei lom na mun pui kha va bei khan mi pasarian thing hal tom boka mi somni pali suang khan liaman tora tiang sonin in tual vuak na kan ti te tual tha na te a thleng na sa em ringot mai ni tuna hian traman iran a vo reng ti po kan sia iran pon a vo len bok ti po kan sia ni khamo trama po khan vo na sakhop mai ukut tang kan tan sakang che terani bai ani fai chuan min do tu zong ten in do na thiang lim kan puang don an de top mai ni chu tuna hian in do pui pathum na chu chuak turang ngai ani a chu tiang khop chon khoveli a in sing sa a Russia le Ukraine in beina po to na hian atop theilawa to na pai chon Ukraine khopui ber mai kha bom man tlat mai ni chu ti chia tin om tlat mai so tiang khop chon in do na chu a luar tu la in rem na turin in rem na thuthung te siamin anan in mukhom thin tak na in rem na om lai theilo buai na hi apung tu le in do na hian avor to pathleng tak me ni chu so tiang khop chon in to na hian khovel hi abuai mu pa US in do long lian ber mai chon tuna Iran apan mek ti po country a US Air Force te chuan in F-15 E fighter jet ruwa somni chuang Middle East bial atuna hin an da boka chu tiang khop chon in do tumin ban na ut mai ni chu khovela thil lo thleng mek te hian kan Bible sil lok na hi adodon lova alo thleng ngei don ti an ron puang mek ti kan sarang turani chu wang chuan Christian kan nia tera u Bible thu tak pom tu le ring tu te kan nia Christian kan nia nga kan nu na bet tat tu le poimo per mai chu nge ni tang le kan Bible in ti hian min sil tlat mai mathai bung som ni panga chang som pakhale som pathum kan en chuan sumi nuwa chuan nula thiang lim dang po chu an lo thlenga kapu min hon sakro an tia ani ro chuan ti tak mevin ka shela cheu ka shelo wa chu ni atia achanga chu ti chuan ngei ven ro ani le hun chu in hre si lafa atini eng chu mo kan ngei ven tur chu lali suan khovel top do na thil thleng tur a soi te kan ngei ven tur chu ni phot mai na Bible shil lo na reng hi khovel thil thleng hian aron nem nget ngei tur ani a he khovel thil thleng hian Bible shil lo nei aron rap dik lo ni chuan kan Bible rin tlak lo tinani ma se khovel history te kan chira kan en zui chuan Bible shil lo nei alo thleng fam kim chho zela tuna kan ma thil lo thleng tur kan Bible in alo soi zong poi alo thleng ngei don ti he khovel thil thleng hian aron proof tlat mai ni chu wang chon kan Bible hi adodon lo chu ti ni chuan enge kan nun apoi mo em kan ti chuan eng chu mo kan ngei ven tur chu ni ta kan ti chuan eng huna nge ring tu te kan chena
kan ma hian enge lo thleng don ti hi chu kan ngei ven tur chu ni tlat mai ni a chan chu Krista local hun turi kan hriat lo wang le kan thi hun tur kan hriat miau lo wangin ngei vena in buat saya ni tin Krista tok tura amata na nun thiang hlim mo chung thiang tura kan in buat sai chu achul em mai ni chu ani ti hian zona han siam taila i ril ruin lo chang tala ngai thatu song te tuna tanga kumsoma hian khoveli topin lalpai local don ti setala engtin nge inun i manang le chu zona poimo em nin ka ria mitam sok chuan tuna kanun dani su kumsom a iso local don ani chuan tuna kanun man me ki ka thak hlokang ka ril rupun mangi ka son dorang sim tur ka nei te po ka sim fekang ti in kan chan ngei ka ring chen khat ve thung chuan in ka thil nei te ka shalanga ka bank account a sum om zong te po ka la chuakanga rong bol nan ka mang vekang rong bol nan ka pe vekang te po kan ti mai thei ni chung tiang ang chuan lo shelok ni taila a then chuan in a local le na nia in ral rin na turin mitam tak ne na pathian thui ka tlang au puinga mitam tak lo in bo sai theinan thei to bin chan chin throng bol nai ka thokang tin kanin hlan du mai thei ni maro chu tiang ril ru pu zong song tele in bo sai du mielo tuna sim tum mielo te ta na he thu hi ka zo tel du ni chu nge kan ti chuan kum som ni sungin lalpai a local don lo ti seta ve thung ta la inun uluk via vini ringem tuna khang tiang zonga chana lo pek tum zong song te chuanin kain bo sai kher lo mai thei anti mai thei ni chu kumsom ni nuwa so pathian a local don ti an hriat awanga in siam tha tum ta hian mo mani ma an sia le ni ti kan an soilok doa engtik nia mo pian thana te chang tura kanin ngai tlat thin chung tiang ril ru ne chanai nang chia ni engtik nia mo sim na te ke mani nu nain thleng tlat turian kan ngai thina engtin mo tak hian tharau thiang lim hi miron polanga engtin mo hian khoi chen na ka changa sim nei alo thlengang tiang zonga in ngai tam tak Christian te singa kanom thlat mai ni chung tiang ril ru pu zong song te nen chuan tuna kan soitak kumsom nia ilali so Krista local don ti sataila kai siam thang chu tiang chuan ko omang tinen khan thumun reng ani chu wang chuan tuna hian kanin bua sei jok turani ti kan threng turani ya tuna hian sim na thleng ngal thei Krista mingin chu ka soidu tuna hian iche chu ngal angai jok ti na ni chu Bible kan mu enok kha kan hrianga kum zathum chuang set pathian nen an leng dun thin tlat mai pathian nen in serialin in heng rialin in kairing in an leng dun anilawa pathian du danin enok ka ni tin ama tok turin ain buat sei thin zo ani ti kan threng turani chu wangson ke ni po pathian nen kan leng dun turani ya engtik lai point ama su kan ngai chang renganga engtik lai point ama su kan ngai chan renga kan in buat sei reng lo chuan kan him don reng lo ni chu wangson a hun le ni interest hi lo ati chan po hian thuril takalo soya lali so Krista local hun turi lo seta ni lang mishing nun hi ain tha da don lutuka ain buat sai thei lo jok don ani chu wangson a hun le ni kan thian miau lo wang hian in buat sai tur zo kan ni ti hi kan threng tur ani in nei tu in ruk ru local hun tur a shemialo in ral ring alom lo chuanin ru khan ain rin lo hlanin athil nei zong aron ruk sak mai don chu tiang che chon khovel to ba Krista local hun tur hi ni ti kan Bible min shila chu wang chon in ring reng tur kan ni in rin lo dar kara local don siatia enge om zia ne tang in ring reng tur kan ni om zia chu kan in ring reng ani chuan Krista local thut po ni se min thong ve don lo kan nga lali suani ti kan lo thethiam hal don ma se in ring mi lo ta chona ron riput don ani chu ta khan itlai itan khongai na kong khar po ni ti kha e lo thethiamang chu wan chu kan in rin reng angai ni chu wan chu ni tin pathian nen chuan leng dun turin kan in bo sai reng theya e thil ti tu reng kha eng thil po ni ro se ni tinin e le bar zona kong te po nenga kan zirna huna te po niang kan ngai tu ma sak per tur chu kan thil ti renga eng po ni ro se pathian du da na ni em hi ti kan ngai chang thin tur ani chu pathian nen kan len dun na tur poimo em anita pathian du da na ni em ka thil in tur hi pathian du da na ni em pathian du zong ani em tuna ka thil en me ki pathian du zong ani em pathian du zong ne shiat I thlan zel na ka
isua ne na len dun dan dik tak chu ni anung chung nge wana seng tlang nun nei na along ni thlat mai chu chu enno ka din mun che po kha ni kum zathum pathian ne nan leng du na ni ngai chuan kum zathum chung khan sual le trai ni tin chu bei ve don sual thang lovin tha ka thang zel turin pathian ne in lan thin ti po chianga thil tha kha ngai to thina kha thil tha kha zui thin ani chu so wa son kai ni po sual le tha in beina hian eng hi nge sual eng hi nge thil tha kan than zel le pathian ne na len dun dan dik tak chu ni so wa son kan bible hian khong ina kong khar sim na huna pek reng po sim du lo ta na khong ina kong khar le buai na hun chung chang he khovel to pathil lo thleng tur chung chang te po hi kan bible nge hian chiang takin atar lam fai fek maya ma se khovel mi tam sok a bigin christian te kan te tiang christian kan an ti chan su bible thu takol tu le ring tu te kan nia ma se christian in ti si hianin bible thuinga tan ma kan ngai lo moti mai tur ania khong ai na kong khar le boi na hun a thil lo thleng tur kan bible in a soi zong zong te a thleng don lo moti mai tur le a soi lo nianga ti mai tur hian kan ngai ven lawa kan nun a cholol em ani chu chu nang ma po khalo in so ta la ini na chi kha alo ni ve pal thai ni kan dam lai nun alo to pa ni chuan kan tan khong ai na kong khar ngal ania ma se khong ai na kong khar khovela a boho ka lo thlen hun turi a lai to em kanin bu sai a tul em mai ni chu tiang nilawa iti luizel ani chuan isim du lawa I hoi kir du lo ni chuan I tan top na hun ni a thleng don ti hi ka soi du ni tun tuma hian kan thian pa pakhat hi mai zial he deuh mai ania a khureng rut maya kuwa la he em mai a sen wom reng boka rum kha chu a shok hi na ti a ti chuan angai thalo chuan in doctor ne na vein entir ani ti chuan result te ron chok ta le kha aron la chok min entir ani ka suk en wanga cancer ani ti chiang khop mai han thil dot kha ka she ve dawa sub center vein entir la result chu tiang te na lo shil thayang che ka ti a ti chuan vakal ta cancer ti an lo shil ta sheu mat ti lut tu ka ni lau thong lut tuk chuanin engi lo thleng anuna chuan thi lau ta lut tu ka ni chu ti chuan azu le muam ti te ku vai thin zong zong kha asim ngal fek mai ka thian pa chuan kan soi du chu mihring tak po hian sim hi alo thei ve shim ti awan chiang em te ro ma se mihring atanga sim nei chu atluan ling thei lo thung te ro kan hriat reng anga ya chumi ti chiang em tu pakhat chu kan mel hriat pakhati kan sar treat din an treat to a ku wa sim mak mai zial zong zong po sim vek ani po ti chuan phai lam panga inen tir turin an kal thata phai lam panga zukal so alo kan sar reng lawa a kan sar lo ti ein hriat rual chuan a mai zial su kha mai na ron he so maya ku wa ile ngal azu le mom ti asim tang song song haron ti le fek ani chu mihring atanga sim nei chuan rei a o thailo shim shima pathian atanga pian thana dik tak ve thung chuan van min shoi thleng don ani kan pathian chu fakinom ro se kan pathian hianin zaido takin sim na turin in siam thana hun min pe a pe che a tuna sim tum lo mala sim ila tum don tho tuna kalsan tum lo mala kalsan ila tum don ti unaw te ka soi do ni Krista rong boli thang lo ma lang a rong boli unaw te la thang don ma se chumi huna chot itlai ve thung to don ani chu kaya thanem ngai soi ani lawa kan bible min shil thlat mai engtin nge kan mu le zol nei omasa bungriat chang som pakhata tanga som pathum kan chiar chuan tiang hian kan mutlat maya lalpa pathian thu chuak chuan ngai teu ni te chu lo thleng me gani chung ni ate chuan rama chuan tram katiranga cho tram na nilavin tui tram na ni heklavin lalpa thu hria na tram na zok chu tin tui fin ria ta tangin tui fin ria ta le mara tangin chaga pon wak vayanga lalpa thu chu zong turin kil tin an tlananga an mulawang chumini a chuan nula le tlangwal thalai temeu po tui halin an thi dangang atini he bible sang hian chiang devin min shil ta chu cho tram na po ni lo tui tram na po ni lo pathian thua tram nei khovela lo thleng don atini chu kan ma lo ka hin lo thleng trep chu hun lo thleng tura chuan tuna insiam thattum lo khrista po thlang du lo te tan khoi na kong khari ani ve to dona tuna pian thar tum mi lo khan heti huna hian pian thara tum ve to dona ni chu
azuk le muam sim tum mi lo khan heti huna chuan zuk le muam zong zong sim turin ke pen ve to don kuwa sim tum sim thei mi lo te sada sim tum sim thei mi lo ten heti huna chuan an lo sim thei don na sa ni chu pian thar tum mi lo te khan le piang thar thei lo in ngai te khan he mang an hun na lo thlen huna chuan alo piang thar thei don na sa Krista po thang ve du lo khovel ringut thin khovel tlan thin zong zong te po heti huna hian khovel tlan sanin khovel chu nolin Krista non thang thei don na sa ma se unau te u atlai fek to don ani chu nula le tlangwal te me po tui halin an thi dangang ati arap thak don lu tuk tak chu wang chuan rui lo lama tlan thin dam doi po sim tum mi lo le sim thei lo in ngai zong zong ten heti huna chuan lo sim thei don na sa mi pat mai chen na lama tlan thin sim thei reng lo te khana lo sim thei don na sa lebru thin kong tin renga so nei na sim an nuna an ti thei mi lo ni an hriat te po kha Krista an lo bel tak lo ti kha chiang lo tuk heti huna hian an lo thei don na sa ni chu an lo sim thei don na sa ma se an tlai fek don Krista rong bol tum mi lo tam tak te po voina hian an omani tero u ma se heti huna hian Krista rong bol turin ken pen ve to don ani ma se unau tu an tlai ve thung to don tuna hian kan Pathian chuan mangai na nen ka fa I thin nung min pero tin min soma zai do takin kanin lam le na hun trai min pe ni ma se he hun tha po hi ama ta na mang du lo le Krista than tum mi lo te tan hian kan tlai ve to don ani ti unau te u ka soi do ni chu wang chuan Krista ila thang don tho ni chuan tu ni Krista than hun chu ni tuna ngei kan che chu ngai he hun rap thak tur se ka ngai to thina lom rong bol tu te chan tu mangan om to don lo Pathian tu cha ngai thak tur ran zong nga ngai thak tur pom don lo Pathian thu tram na tak a thleng don ani chu avan rap thak don em tero chu wang chuan kan nu na kan momo parasu Pathian mangai na sathiam tura Krista kan bel he ban tru lem Krista zoi kan chan dam na long om chun chu ni ya eng har san nge kan to enge lungai na kan nei mek tu na hiam kan tu le fa te kan chung kwa te wanga lungai trap thin te kan nia ma se Krista bel ta te hian lungoi na kim ama oma lim na kim oma thamuan na ma ne na oma chu wan chong cross bel chiang tu piang te hianin tu na kanu na sim tu rom te ka sim thailo an te to ngai lo ka sim lo thailo ka kal san lo thailo har sal he ma se ma than puina sa ran he na ka chang thei ni tin be se na nen Christian pan thin zo ka lo ni chu wang chuan sualten zia te arab thak zia mai ne lovin Pathian mangai na ro pui tak mai chu cross bel chiang tu piang te na lo mu thin zok alo ni a chu wang chong Krista mangai na chuan an thin lung ati tui sak to zo ga wangin Krista an thlang lo thai lo ni unau du tak in ma lo ding ngei poi eng ma chuan tur ka nei lo ka chuan per mai ka nei chun chu lali so Krista ni a he ko vela in thim na fin na pakhat ma ka nei lo ti po ka in sia ma se engkim nei tu hi ka Pathian ani a chu chu ka vuana ni hian min om pui don ti ka sia voina ka thlen china poi min om pui ji at takin ka huwa ka dai ka sia ni chu wan chon kanuna sim tur tam tak om ka sim thailo tam taka oma heng zuk le muam zu boya te ru lo boya te ka lo tang ve to kai hi ma se chandam tu ya oma nunga che a eng tiklai pon an ne na atran pui na be se to lu te cho lo tran pui thrin ani ti hi ke ma nun ngei po hian a dai hria chiang em ani chu wan chon ama la li suwa ngein he khovela ron pian chan he khovela ron kal chan voi tam taka bible a hina lo puang choka misual telama ending esoi sim tir tura local kani te te ni misual te lam tu rongotin he khovela chandam tu a local lawa misual an sual zia hria sim tum sim thai si lo te chu ho te ta chuan sim tir tura local kani ti na soi telasin chu ban chuan inuna kanuna enge sim turom lo lungai reng su sim turom zong song te tu na sim tura ke pen vat lo chu ni tlai dona ma se tu na sim turin ke pe nei thai si lo ma se min pui tu thian tha lali suwa kan nei ve thung ani ama lo bela ama zara ne na ichangang ti Krista mingin katiam ngam che ni tiang hena ma lali suwa ngin he khovela ron kal chan chiang tak main chanchin tha zona bung som pariat chang som thum pasare he min lo shela
tin pilatan anena chu lal inelo atia isuan ni e lal kanesin thutak shriat tiri ka pian chan le khovela karon kal chanani tu po thutakami piangin ka thuan pom thin atia avan poimo em tero Christian te singa hian Pathian thutak var po lo tam takhi kan lo om don ti po achiang em ema setana hian Christian na mang hian bum na ron thok tlat mai ring lo mi te kal tlangin Bible dik lo tin ron soi po ni se kai ni Christian te chuan kan lo von nget lu tuk min bum thei lo tero ma se setana hian afin na vor top tu ne na chuo meka setana hian Christian na mang vegin Pathian to takhi kan shia lo na turin ama nge Christian a tu te mokal tang hian Christian a ronin pein zirti na digloi khovela aron lendar tirani ti kan shareng turani chu setana bum na zong zong le ana tho zong zong ti to feka chu bum na tanga kan lo film theina tura tan chuan ama lali suangein he khovela koron kalchan chu thotak shia tir turin ati he khovela koron kalchan koron pian chanani tu po thotakami piangin ka thua pom thin ati ni ngai thatu du tak he khovel hun mor to lutuka hen kan him theina om chun chu lali so Krista hi ni a he kan Bible li lali so Krista nung chang in ta na bu chu ni lali son ke hi kong le thutak le nun na chu kani cái mà cái lâu chú tụ mà pa nên ăn khéng lâu à tì à công lệ thu tắc lệ nun na bu chú he Pathian thu Bible hi ni à he Bible chú ngài hiền kan nun dan tur te kan ti lâu tur te kan ei lâu tur chen in Pathian in min lâu shela ama siam tu chi bai kan bu na ni dik tak chol ni sari ni po eng ni nge ti chiang takin kan Bible hian min lâu shil bokani chu wa chuan thu tak oma dot po oma do chu setana tanga lo chuak ani a chu Pathian thu ang ve thawina lang ma se thu tak chu he Bible thu petu lali so tanga ron chuak ani a chu thu takami piangin mi piang thar dik tak chuan ka thu pom thin ati ni unau du tak Pathian thu i hriat tang kha zom turin ke ilo pen don nge shereng chungin voin hian ilati sual luizel don Pathian thu tak shelo kan ni to lo in tina Bible bunhi buthum kan kol fek to a chu wa chon Pathian thu taki ishe du ni chon unau te u chon nam tur om lo chu wa chon he kan Bible nge hian enge thu tak ti hi min sil chiang khop mai Christian te singa hian chol ni po pahni oma chol ni pakhat zo su Pathian in eden huana nge alo din niruk chungin eng kim leile wana siama chu ni sari ni lo ni chon athil siam zong zong siam tu chon a chol sana chu ni sari ni chu mala soma de thiang hlim ti po kan ria chu siam tu chi bai kan buk na ni dik tak Pathian ni sari ni hi ama Pathian nge ne den huana din ania chu voin hiang Christian chen khaten an sermeka ma se pakhat ve thung su pop ina asiam chop Sunday ni khatna ania chu Christian tamzo gen tu nain an serme bokani maro chu do da oma thu tak oma chu thu tak kan ria theina tura tan chuan chandam tu nge hian he khovela kan tan aron tura mishing angaron omin a mishing siam ten an vua damlai reng omlo pem thi nuangin aron tuara heng zong chandam tun ator sani unau te u tun tuma hian kan ria nun le ngai Pathian thu tak kan lo far po a chu thu tak petu Pathian nen izom na nung tak kan nei thena turatan lali so Krista hian itan alo tuara sin heng zong min mangai na wangania setana bum na laka kan him thei na ni eng vange kan Bible hian ama tharau thialim dik tak alo thlen chuan thu tak zong a hroi lu tang cheu te ti chan tharau thialim dik tak a soi ni chuan tharau dik lo om ti na ni a Christian tam tak ten kan chan tharau thei a dik lo om ti van chiang em chung a dik lo tam tak kan hria thiam lo kara chuan tharau thialim dik tak Pathian thu dik tak mai chu kan hriat fia theina turatan chandam tui he khovela kan tan aron tuara ni ti kan hria dawan ngai em tero chu wa chuan unau du tak tun hunung to lutuka hian sim turin ke lo pen na ka duwa Pathian thu tak a hria da hi nun puingam in huai sen takin tu mit mai ma veng lovin ron din chu puingam to turin Krista mingin ka som du che ni entinge kan Bible in lo soile zona bungria chang sum thum pania thu tak in hrianga thu tak chuan a zalen tirang che oti he Bible thu hi kan zalen theina chun chu ni tlat eng sual boy ange tan lo lungai reng su trong trai nen oluk takin Pathian thu Bible chiarin lo zir thin la
chu Bible thu thiang lim I chia na tang chuan thu tak chui var po dona chu Pathian thu tak inun pui ngam na tang chia chuan iswal zong song te ngai dama omin tuna nangma khu tu swal tam tak vap om kha chem kianin a om ve don ti Pathian thu tiam ani chu wang chuan unau du tak tuna nge hian chandam tu chuan a som che a ke miswal entik lai po rang vamola zu in tura tlaidar thuma chuan rang vamola om ran to thin kha kani gei po ma se he Bible thu tak hi kalo ngai na ve kalo var po ve he thu tak hian ka swal zong min chu zalena tuna chuan arong bol tu amin lo siam mai ani lova midang te na thutla ngau pui tu chanchin thapuang dar tu phagang to ga tharau ne theina tura ta na isur ril ru va var po ve tu amin siam ta ani chandam ani lawanga ti hlo thona thin lungte ama sara kalo nei ve ta thanem ngai takin he channel kaltlang po hian a thu chu kalo tlang au pui ve theita ni chu Pathian ro pui ro se chu wang chon o nau du tak van ram nun kan ti hi hele kan lo tem lo ka ngaya sim na nun te lo hian van kan thlengai don lo ma se ke manin kan sim thai si lova itan hun bituk akin ma nge hian sim turin ke lo pen turin Krista mingin ka som du che ni athu kan soite lalpan kan zatan mal min som sakro se